thir tu le ngai thla tu zong zong te in vai in chi bai kan buk le vek a cheu dar thiang le cher tuala ziak tu rl than moya man la hian menei nung tak pakhat hi a oma a ming chu cher tuala ani an khuwa chuan nula hmel tha tak dar thiang hi a oma chu nen chuan an in neia ni ma sala reife an in nei nu point fa an nei thei ho lo maya atunge fa nei thei lo zok po an in hrilova dar thiang hi van duaya an ruat mai thina chutia fa nei lova an omreng awang chuan cher tuala chu mi pa ve si thla nei ho lova om tur chu alunga em maya chuti lai chuan an khuwa chuan hmeichhe naupang in koi ba rual lek hi mel tha tak mai a oma chu cher tuala chuan a chhaih fiam thina hmeichhe tlei rawl mel tha tak a pasalina a chhaih fo chu dar thiang hi pawh chuan a thik ril ru dova an kawta an in kawi bah chu nula fiam tak hian a fiam vel thina a kawi te a lo paih bo sak thul chutia dar thiangin a tih chu hmeichhe naupang chuan a nu hnenah a lo sawi thina mahse a nu chuan i nulat hunah a pasal i neih sak hlohp dawn nia a lo ti fiama kawi dang te a lo pe leh mai thina cher tuala chuan dar thiang hi chu a duh in a ngai em a dar thiang hi point a pasal chu thlalelin a duh ve em mai bawka mahse cher tuala chuan fa a awbaka chu tleirawl chu a duh ve hle a tawpah phei chuan nupuia neih a tum tatak taka cher tuala chuan dar thiang hi chu a kal mai a phal lova a chel leh thin mahse a nupui thar tur fuai turin mi a tir tawh a dar thiang hi tan han awm reng na chi a nih tawh bawk si lova cher tuala chu dar bu leh dar khuang an ngah mai a dar khuang pakhat a duh ber chu kalpui a tuma kawi hi nge ri tha ber tiin a tum lawr a nakinah chuan mo hruai te chu an lo thleng tahial mai si a a dar khuang tha ber pawh chu lam han lovin pakhat a tum lai chu a khum chhuak a pawn lam pawh chhuak lovin kawmchar lamah a chhuak a kalpah chuan tlangban te chu a zut a hla a phua chhungah chuli pawnah chul chhuak hi fa palian chulin kan mawi lo ve a ti a kal ta a an in ava thlen chuan a nu leh pa leh a nu ṭa te chuan heti anga awm che chu i thla pawh a bar lutuk a nge i thla i hualang u an ti a an vok palian tak chu an tala zukai chhuak a an mahni dar khuang leh dar thiang hi rawn lak chu a pahnih in an khai dun a ni lengin an tum vut mai a ani dar thiang hi lah chu a lung leng lutuk kawmchar ah a mu reng mai a engmah tih zai reng a rel thei lova an in a mi lo chuang kai leh an ruai rawn kil tu te pawh chu chhawn zai a rel lova nakinah chuan a nau pakhat chuan a va ko a thaw ko dar thiang hi zuruin maw chhamang i zal le a va ti a ani chuan zuruin chhamang ka zal lo ve chera ngaih chhamang ka zal pui e a lo ti mai a a nau chuan tih ngaihna i awm lo anih hi a ti a kalsan leh ta a a nu ṭa dang pakhat chu va kauh thawh tumin a va kal ve leh a chawngi u keini ṭo rual an awm lo chen te bungpui vul lehna ila a va ti a ani dar thiang hi chuan chen te bungpui vul leh mah ila chera ang lungdi tawng lovang a ti leh a